kumsang ni pali January ni somthum pakhat ani a hemi mazan hian Charlie Jane Brucia kumsom pakhat upa chu a thian te ina ariaka atuk le lam ero Super Bowl Sunday ani wangin Charlie chuan an in lama ho a Super Bowl game chu a hun taka en man ngei adu wangin a thian nu hne na chuan he mini tlai hian ho mai adu thu le thlarhan palawa ama ho ngal mai adu thu a hrila ti chuan Charlie chuan a thian nu te in chu tlai daruka a chua santa ane Charlie thian nu po hian a thla tak lo wang chuan Charlie nu Suzanne be popin an fanu Charlie ama an ron ho tir thu a hrila chutia an fanu kumsom pakhat mi lek ama ron ho mai chu angai a that zan lo wangin le a hlo thon dewa wangin Suzanne chuan a pasal Charlie Perron Steve Kansler chu tir chuak ngalin a hmu na hmun avalam turin atia Steve hi Charlie ron hona turlam kongpanin chuak ma se Charlie reng awa hmu zo talo a kalna lama hian tok lo ma se kongdanga tanga kalin in ero a thlen to a ring lui deuh ram thil duam lo thleng lo ram se ati wang ani deuh ber in lama kirle hnu po in Charlie reng hmu tur a om si lo tuna zet chuan an du lo ber thil a thleng don ta ang hle mai hetiang thil thleng tur hriat lok na nei ang hrimin Charlie nu Suzanne chuan a fanu ama chawa aron ho thu a hriat vele khan a chung lama hno tu nei thlatin a in hria ka hlo ang nge ane ka thin lunga karil ruwa ka hreto ane ti in a soya boina thleng tur eng tin nemo takin a lo veilok po ani ma na le Stephen in aron thlen hnui hian Suzanne nen an pani in Charlie zong turin in aṭangin an chuak le ngala konga motor an tlan lai te chuan Charlie minglam chungin a kha tokin ring tak takin an awa thingding tamna lai deuh an thlen chuan reilote chol hlekin an fanu a om mial lo mo ti in chulai hmun vel te po chu an dap thuak bok heti lai hian Suzanne te nupa hian truck sen chakwak lova an ma ni ron tlan pel tu an hmu a ti chuan Charlie thian te in lampanin an fanu zon chu an chhun zom zela mak ang reng takin Charlie thian nu te in an va thlen hian an pia dewa truck sen an hmu bok lawin park an hmu le a thian nu te ina po Charlie hmu tur a om ta bik lo heta zet chuan Suzanne in police lampuina an mamo ani ti hria in lau thong khu ruder chungin thunei tu te beturin 911 chu a call ta ani Suzanne hian thunei tu te chu an fanu abo thu te a thian nu te in riak ani thu te baka tlailam daruk vela ama in lam aron pan abo tak thu te a hrila tin an nupa an zon viau hnuwa po an hmu tak mai lo wanga thunei tu te lam ron hriat tir ta ani thu po a soitel bok hemi hnu hian police te pon an thu hriat bo zuin Charlie zong turin an che chuak ve deuh ngal mai anin le a chevel zong te chu dar karli le a chan ve ngot an dap kuala amai ro chu hmu chu ero an nei lem lo heti lai hian Suzanne le a chung te po in mi bo poster te siamin an fanu mel an tilanga chu atuka an sem chuak ngal bok ma se heti mi bo poster an sem lai hian Suzanne pasal Steve chuan kho chung bung ro ho na hmun tlo in poster te sempa in chuta thok pakhat hne na chuan drugs a lei sak theile theilo tur thu azota chuta hna thok chuan a faron a bo lai le anzon boy lai tak maya chutia Stephen dam doi lam dai alo boy pui chu rin te po aring hlel zok ta hle a ti chuan thunei tu te lambia in thil om dan a hril ta ani thunei tu te po in Steve che du dan chuan an ngai ati thatlo dewa wangin thu zo fia turin an la a heta hian Steve chuan Charlie bo ma le bo hun lai vel hian anu pui Suzanne kianga hun a man thu a soya hei hi Suzanne po in a phalem lo thutam takan zo hnu in Steve churin hlel om ni in an hretalova an chua ta ani amai ro chu Steve hian police te hna hian mi pakhat ming a hril thung chu mi soi chu ron jacket ni in truck sen an lo hmu to nei tu kha ani a Charlie varia na a thian nu nen thlani don lai chu an lo in kop to ani ome Charlie ria zan hian rona hi a om ve a tin mi pa om chun ani nge bok Steve le anu pui Suzanne ten Charlie an zon laia he truck sen an hmu thu le arin hlel thu te po police lam te chu a hril ve nge a investigator te chuan an thu hriat chu bo zuin rona po chu thu an zot fi ngal thuaya
ma sero na hian Charlie in lam apan ma khan na thok tura a chhuwa to thu police te hi shilve in thildang lam em thleng a hriat lo thu po a soitel bok chuba ka an na tho puite pon akal na chin an soi thlap thei awangin Charlie bo thuwa chuan fihlim tura police te chuan an dar report officer te hian Charlie bo tu khian Suzanne kompa a thu chiang zok hriat tumin anin lama an len chil vele hrimhrima heta hian Suzanne chuan afanu in tun hmalam po in tlambo tumna le du na rilru aput ngai lo thu te alo hrila tin tun trum hian lo tlambo po ni ta te reng se athil ti ngai mi alo tur thil ani thu a soitel bok heti lai hian Charlie thianu ve thung chuan Charlie aron ri azan khan an chung kwa nuam lo ati thu le ti tur tam tak an tuk thina wangin chum khat chu in lama hon po achak lo thu min ril ti in a soi ve ta tlat thung heng thu police officer ten an hriat nu hian an lu po ati highway ang reng viawa Charlie chu amadu thu nge in a chung te leka tangin a tlambo ta emni ti po zo na om thei ani le ta hetia thliadan dang deuh aron om vele ta ka chuan investigator te chuan Charlie nu Suzanne hian afanu chu in lam vela alo ngai sak tok lo emni don ti te po an ngai tu atel angaya ti chuan Suzanne chu Charlie ha an entir na a dentist ne na dental record vel lo dil turin an cha ta a engmo thil thuwa identification chiang zok an nei theina na ti an ni deuh ber tho chan tuk ani a Charlie classmate po in Charlie thutna lo ol ta dei chu an mu mai lo chuti lai chuan police te po wi sathiam nen school lam an ron thleng ve a police te hian he wi sathiam hi Charlie rim athom no velami an hnim tir atanga nu chui chan an ni deuh bera ti chuan ui chuan Charlie rim chu chui zelin motor silna EV's car wash lam an pan dinga hetilai hmun hi Charlie kalna tura an be sei lo na hmun ni ma se shortcut kong man tlang lon tak ani motor silna building nunga hian ui chuan a hnu chui a hlo ta thlata chuta police te chuan he building a hian surveillance camera anda nual ti hria in car wash manager hna camera in an che vel alo record te chu en an dila manager in camera in alo record te an en vel chuan thil pakhat mu anei ta tlat chu thil mu chu Naupang ru bona ni thei nge in a hria a police te athil mu chu a hrilta camera lan dan chuan thlailam daruk le achan ve vela motor silna kot maya Naupang ron kal chu ama tok zonga ron kal mi papakhatin chu Naupang chu kalpel tamai lo chuan abana manin akai ta a alandana tang chuan meiche Naupang po aham hai mel hle ma se Naupang cheltu hian ati thlabar zonga achet lem lo wangin he meiche Naupang po hian rilrunuam zan lo chungin azui ve ta ni in camera tape atang chuan alanga thil pakhat le chu Naupang hian a hmel hriat lo ron cheltu le man tu hi azui ve maya chi ai chiam hmel po apulem lo hewang hian meiche Naupang hi aham hai nge ni anga mipa hian achim budoi zok ti po hriat thiam a har ang reng le thil thadeu mo tur chekaneya lo enlok te ati te po ani ta ve ang he camera te pa meiche Naupang hi police ten Suzanne te an mu chuan an fanu Charlie nge ani ti an hreta a ma se a kaison tu mi pa ero tu man ani na an hrelem lo footage atanga alandan chuan he mi pa hi mi ngau a san zong po mi pa ngai san zong ni in a samrong ero aduma tin abanding lama thattû anei bok he pa hian jumpsuit name tag omna thuam a imbela ma se video afi alutuk lo wangin a name tag a hming ero chiar thei ani lo video tanga landan hian Charlie hian he pa hi a hriat ngai mi ani lo ani ti a chianga tin Charlie avadin chil lai hian engmo thil chu a hril nge ani ti alang bok police te chuan he video tape an nei atanga rei lo te hnuwa local news a cholovin an chua he mi sual Naupang hruai bo tu hi lo hretu le awm na chin hria an lo om mial takin ti a chua an ni he mi hnu hian phone call po tam tak police te hian an donga ma se an be se ero alani lo tluang zel heng police ron call to then khat te chuan CCTV footage ami chu kumsom thum pasare upa Joseph Smith ani nge an rin thu an ron soi ve hlom boka Joseph Smith hi auto mechanic ni in kumsang kha zakwa somko pathum vela tang to khan crime history alo nei ve nual to nge tin chu ba ka heti hun lai hi drug thu boy awanga atan lai
mase parola achua lai tak alani le zela tunmalam deuh po in damdoi chungcha nga te meichelaka tharum thona awang te le kidnapping awang te po in man alo tok fo to bok Joseph Smith na tho puichin pakhat chuan footage ami chu Smith nge ani thu ba ka athuamin belle achet vel dana tang po in ama nge ani thu asoya tin a na tho pui tho midang pakhat po in Charlie bo ma deuh atang to khan Smith a chuan damdoi a khoina sata wangin a hna po a thok thalei thei thin lo ti asoya Charlie bo ni po khan a hna a thul thu asoitel bok hetiang thu an don tak noi hian police officer te po chuan motor silna hmuna video tape chu uluk takin an han en thale a thil chiang zok hriat an du ani heng an tho pui te hian Smithan Lincoln Town car arong buang a khal thin thu an soya mase transmission issue awangin tu lai te chuan a man theilo thu an soi bok motor silna building nai bera motor om chun chu brick station wagon eng ani a karuk bo ani ma minute thum vela loading chanto ani nge he car hi car wash parking lota alu ma in mu ani a hemi omziani theita chu miswal hian Charlie motor silna lampana local chu a mu nuwa a car koi herin car wash parking lot lama hian a in herlut po ani theya tin a chenu te in atanga a chuak hlim hlol chu mu in hunrem chang anei vele a man tumin alo zui reng po ani ve thei tho bok amai ro chu van doi thlak tak main he car license plate hi camera footage atangin a hmu chian theilo thung engpo ni se police te chuan Joseph Smith chu a ina vakal chila thuwa zo fi tha in an ria a police officer te chuan Joseph Chempa Jeffrey te in an panta a Joseph Smith hi anupui le afa pathum te nena an in lu masa atanga no chua an ni awangin a Chempa Jeffrey te na hian room an lu ho ani Smith te chen in an vathlen hian kongka an kika ma se chhon tu an omlo hewang hian an then om maya om ve te chu chinchang an zota ani hian Smith chu tu hnai mai an hu thu le chhon tu omlo ma se Smith chu in chunga om tho an rin thu an soya heti lai tak hian Joseph Smith u naw nu ni nge an rin chu ron ho in police te chu thil om zia aron zota chu min hu chuan Joseph chu aron roi chuak ta ani Joseph Smith hian police te hne na alomu thil dai awangin an kongka kik thom a hriat lo thu asoya ti chuan police te lampo in an thil du te zot tranin Charlie Bolaya a omna dik tak soi turin an ti a Smith chuan heti hun lai hian Super Bowl game ina a en thu in a changa a thian te po in an hriat pui thu a soitel bok motor silna a CCTV footage an entir nu in Joseph Smith chuan ama nen a in an thu chu a phalova ma se motor silna lama hemini hian a chu alo hrim thu a soi ve tlat thung hemi nu hian korban po chho turin an tile a chuta video footage ami ang che in abana tatu po an muta atatu ba ka hian hliam te naw deule vunrang deuh nin nian an mutel bok Joseph Smith hian police te hna hian a thian Jeffrey le anupui na omite station wagon eng Charlie Boni khan a ho chhuwa thu asoya ma se an omna atanga hlavak lo marina a tuithlir tur chawa a chhuwa thu soin a hole mai thu a soitel bok police te ro chuan an midu nge chuan muta a anin ngai mi thunga amai ro chu heti lai hian na omi thung chuan Joseph Smith thu soi ang te chu a pompui ve tla tawangin police te ngai tu apo ati thui ta hle detective ten Joseph Smith te in an thlen atanga dar kar khat nu vel hian parole chunga en thattû probation officer po ron thleng ve in Lincoln Town car siam thatlova a chia ada chu uluk takin an dap vela reilo te chungin a car chia hian damdoi an mu chuak ta ngalani heng damdoi te ba ka hian syringe le fian te po mu in Joseph Smith chu parole chunga probation dan apal zu ta wangin man anele ta ani hemini ve klailam dewa hian Smith Chempa Jeffrey chuan police te ron bia in anupuina omi khan Smithan an car a ho chungchanga a ho ni a soi dik tok lo thu aron soi vele no a ani nataka chuan Smith khan an car chu ni khat mai ni lovin a ho ni ba ka atuk jing thlengpon ala ron da lo thu asoya Joseph Smithan a ho ma in a car odometer po a reset that thu le aron da let nuwa a check le chuan
mel za thum lai alo tlan man thu Jeffrey hian police te chu aron hril ani police ten khamini khan eng thuam nge a inbel tia anzo chuan Jeffrey hian mechanic uniform ti in a chhang bok Joseph Smith anu in afapa police ten an man ti a hriat hian afapa na thona auto repair shop a kalin afapa Smith chung changa police te kauni a pu in ava an khum hrepa ma se he hmuna a hna tho pui te po hian Smith anu chuan CCTV footage ami chu afapa nge ani ti apom an ring ve thowa heng hi ka fapa Joseph Smith ati ani chuan keima nge in ka dop chhuakang ati vele ta tho ani heti live hian investigator te chuan Charlie kalbo pui ani na hmun nia an rin hmun ngo deuh lai te chu an la zon chun zom ve reng thowa Charlie chu adam nge athi ti taknial po an la hrebik tlat lo Joseph Smith police custody om lai hian a thian hlui pakhat nia in soi chuan police station ron panin investigator te hne na soi du anei thu aron rila eta hian Smith a thiam pa nia in soi hian Joseph Smith chuan tun ma po in meichia tina chakna alo nei to thin thu a thiam pa hi alo hril fo to a chutiang athil lo hril to te chu detective te aron hril vele chhong ta ani heng thilan hriat hnui hian Joseph Smith chu police department lama interview nei tura lak phei ani le a interview nei ani lai po hian Smith hian thu nei tu te zo na hi a chang thafum fe ngai meu lova akut po nget taka ataksa kwa betin ake thlengin a khokhera he hian thil soi vel le zo na chan konga po a in hong lo hle ani ti alantir bok zo na zo ngial an tum po in a lawyer tur petura angen ba ka a chung le khatte biak tir turin angen chen bok detective ten thei top chua Charlie bo mu tum le aru tu hriat chua tuma an bei awanga uluk taka zo na te hi zot an ni a chuti laya Smithan an zo na te ngai saklo ti hriat taka anam nul ve mai chu thu nei tu te tan tak po han kuk deuh trol a chak om ve du khopang heti andu ber zo na a chan mumal tak lova chuan police te chuan Joseph Smith chu jail lama an hruai ta a heta hian u naupa John chu a beta ani February ninga ani a Charlie bawatangin ninga lai aliam ta hemini hian Smith u naupa John chuan police te telephone ron bia in thil soi tur poimo anei awangin a ina ron beturin a cha a investigator te anwa thlen chuan John hian Charlie ruang omna a hriat thu le a hruai thei thu alo hrila tin a ruang omna po biakin hnung hnimpik lai deuh ani thu a soya he hmun hi Charlie te in atanga mel thui vak lova om ani John soidan chuan u naupa Joseph Smithan a thil ti zong aron thril vek thu a soya tin meiche Naupang kha aruk bo ani thu le a tha ani thu a soi ba ka khamini khan damdoi alo rui dewa wangin a soi sak vel dan tak chu a hriat mumal to lo thu Smithan aron hril ti chu John hian police te a hril tavek ani heti lai hian Smith anu po afapa John atina hian ron lang ve in hemi zing mai hian Joseph Smithan aron biak thu le Charlie atha thu miron hril ti in police te aron hril ve bok heng thu an hriat nu hian police te chuan biakin hnung Charlie ruang omna nia an hril chu an pan thuaya heta hian Charlie ruang chu reipo wazong lovin an va mu chhuak ta reng ani Charlie taksa ding lam hi apil deuh nuana wangin Smith hian atha na hmun thleng hian a hnuk ve hle ani police te chuan an ring boka tin autopsy atanga alan danin hruya re hlum ani ti a hriata athi hma hian rong taka soi sakani ti po alang chiang hle hengba ka hian aban rek pahnia phuar ani ti hriatin forensic testing atang po in Charlie taksa le thom hno vela DNA le Joseph Smith DNA ain mil thlap bok evidence dang po mobile zelin station wagon enga samzai pahni po Charlie samzai nge ani ti finfia ani a kara lazai fiber te po Charlie bonia akor ha kami ani ti hriat chua ani le zelbok hengthil omziani ta chu Joseph Smithan a thiam pa kar a ho nu khan damdoi roichun zomin heti lai hian Charlie ama chawa local chu lo hruai pengin hengthil rap thlak tak hi Naupang kumsom pakhat mi lek chunga atita ani ti hi ani thilom dan mi puiten an han hriat chuan an thin arim thar le a kumsom chunga voisom pathum lai convicted lo ni to parola an ron chhuah ti reng po chu film khur lo thlak an ti in
thu nei tu te an dem hle heng ba ka hian Charlie ruk bo ani ma po hian probation dan abo chiat awangin Smith man theina warrant pe chhuak turin local thu nei tu te chuan Florida judge an lo ngen to a mase police lam hian paperwork le tuldang te an zo theilo awangin judge hian Smith man theina thu a pe theita lo ani October ni somni pali sangni panga a Joseph Smith chu first degree murder a thiam lo chan tir ani a tin kum tling lo kum som pani hnuailam aruk bawa wang le hlei alena wangin lethal injection manga ti hlum tura thu pek ani a heti lai hian July ni som pariat sangni som pasari khan judge chuan Smith a thitura thiam lo chan tir to chu bil thardan angin jury te thuthlukna tamzo ka ain nga tur thu in asiam dang lama jury mi som pani atanga som te chuan athina tur zongin an vota mase hearing nei le ani ma kumsang ni somni pakhat khan Joseph Smith chu jela athita tho ani